scooter này tu bung lina ziak tu engte fanai ni aliam sheta puile zarapo khopui lama anin jin sandona wang chuan chumini nile hunchu am taka mana lim thayang bera mandun anin tiama tui mun lam chu panin classic anhai tran towa ni hoipar alo vul eng tir trana akhat moi tokin derken anlo par ve boka ahwal tu thingzar te chu savaten belin zai anvora tui chu fawang ni zungin achun kesur suara zara chuan chena rot lata pui chuan tui hlewa thiam vak lo wang chuan a hre ve dewa ma se zara bulani chuan engpo huama phur tak chuan anin phela tuya chuan an luta an fiama tuite chuan in the tonin an hlim hle rayan chen ma chuan chuak le vatin an khuwa tanga hlalo tak ngurpui tlanga tanga tlai ni tlatur thlir tur chuan an kal dun le don ani an thom no te thlakin ngurpui tlang lampan chuan anin khal phei le ta ngote chu nizungin achun no ngela chiapcha an chirnia nia tlang chu an han thlenga a thovengin boruak a thiang ema ral le lama chuan ro mai azam che ka amoi tak zetane in ko rialin an du thu samte an soiduna pui chuan fa kan nenga kan fanu chu kan scooter ma bera hian kan chuan tiranga a school culture kan thla thinanga a hantia zara chuan fapa kan nei photanga adota fanu tina lo nial wata pui chuan fanu thazok fanu te chu an pui tling ma an chor thei ma lom fapa chu no pang berni se tina lo nial ve wata zara chu dang du biak lovin fapa ma saber ni se anaw me chiate minan velpo lo chan thei tu tur kha angai lom ati thum chara pui chuan ingai tu na wa han ho tak ni mi pa chu kan nenga ma se dang mani boy pui ve kang a han ti tharoka an nui du na an la chuan ngai lo na nakin hun sei dun chuan an hlim dun tak zeta an suang tu na chu thleng dik takang mo tlai ni a herliama ngurpui tlang atang chuan an thira anin ko riala anin fop le vong vonga an kal thui teu thin hle ma se zara zok chu in veng le thinin in nei ma chu ko ran sadai pela che ta tum lo chu wang chuan puipon angai sang zola a hmangai na po ani telin azwal tul tul ani bermai atu khwalo wara puite thian don chu aizo lampan tur chuan puzinga motora an lo thuran towa michael avalamin aizo lampan chuan an chuak don ta pui chu zon ruk nei ni om tak hian a khoi kwal le shrek shrek thina ruati chuan lo mit mai rengin a to pa chuan e bial pa ve he a romantic nel nul sia a ron thla lawang che bai sei du su ti pa chuan anui var vara puzinga le michael apo chu an lo nui ve boka pui chuan a chu tiang ni lo ka hoi mai mai a romantic ve reu lu tu ke a ti in anui sen sena kho chu ngan chu sana trial chu min kong pui ta chu abo pui chu ka boruak avot vera ni la chuak lo deu an kho welcome board pula chuan scooter chu lo ding ranin zara chuan pui chu lo ngak reng towa pui chu noi sakin ruati chu han mela khamo irin aina romanticang a han ti sapa an wathenga an hanin kha pui chu a lai ru hlea ma se nuama ti ru hle bok puzinga chuan kan kalange nakina khum khata in lamudun reng don ania ti in alo fiam zuya zara chuan e kalau kal chan chu kanun pui te aizol kal tur chu ngapi le dang pui thu cha telte atia jingma to ka min kai tho ti pa chuan paisa chu phora pui chu tum bar bara chu wanglek chuan moi local ati muka zara chuan hria thiam lo mel takhian o tinge alo ti bung le huta ruati chu lo nui dir char charen puzinga chuan kan kalange ti in avai lo lawa aizo lampan chuan an liam ta ani konga chuan ruati chuan pui chu fiamin alo romantic hle mai dang pui thu wangin ma to ka alo chang chenia tina fiama khwa atlai lam hret towa zanria aya hun chho trep to ti vela chuan rualin sum thei to lo chu zara tein lampan chuan akal nak naka zara chu pona chuan lo omin ruale chu thinrim ti hriat takin zara ma tak chu rawading chara ka thian nu laka tiang so ni khosa nupui nei sani la tumamo za poi zak na nge ati hlak hlaka zara chuan a hre thiam lo hle a engei suyom zia kimimo
engtin nge kati makti mel tak chuan han zot le ta ishelo mo tuna soni fa pai me ka sin te chuan nangin nupui nei san don mo ten omlutuk ti pa chuan abianga abeng her suka zara chu indom vong vongin ruali holam chu a thil zui vong vonga a thil soi chu a hre thiam lo hle maya a chung te chuan ruali thil soi chu an lo hre hmanang ti hlawa kongkalam chu awamel zok zoka tuma an ron lang lo hlova kimi chu a fala biak nge chu thain a hria a hun kal to chu mitthla le zut zutin kimi chuan a fa pai theina tur chance chete chu nei veina hria kha zana a rui kher kher kha poi ati thara chuti rol chuan a hmangai bernen anin ton thei chan kha ani ve tho boxi hun kal to chu siam thata cha kha ma se ti thei eng ma nei si lo zara chu an ina lutin angai tu na chu akal thui hle maya roli soyanga kimi chu arai ni si chuan afani theidan awm miu si an che chul hun ne na chutin adik vel viau chuan a hria poyeti e mema zara hi nuk le pa za chi ni bok nen a chung ten an hria ni chuan pui ne na anin nei tur po chu an thul tir mak doina ringa an follow piang tur fa sha tir chu an du don lo ti a hre chiang ani aizol lama chuan ruati le pui chu in bazarin an buai tun hle a pui chuan anin nei na thil chom tur te lain ruati chuan alo pui ve reng boka zol khopuya chuan an buai dun rak rak le mai enti fel wat wata arang thayang bera an kholama hole wat chun chak dun ani zan lama te chuan an thian dun chuan in nei ni ngot chu choin an phur dun em ema zara hi pui hian angai zona arai to ema zaran adu vereng chungsia alo in je preng de chu makan ti thu sain zara che thin na de de chu pui chuan ruati chu ashila an nui ar ara an thlen na te chuan nangni thian dun chu in valim ve mole pasal nei hin rin angani don mi alawania tinan lo fiam ve zawa no in sum tak chuan anin ena an ka an hopa an nui ru ruwa aizola an zan hun chu an mangral ve ze la landline chu man ruk chak viau ma se an hriang ten hlau boxi zara po chanchin engma an hril theilawa te chuan zol khopuya chuan zan hun chu an mangral ve le ta ani thinglon khwa chu jingkar lama chuan avot deuh vur towa an ditli far pe ma te chuan dai nu ma alangkal kal towa zara chu vot ti takin ron thau chuak tua tua alo tlai phian towa zara chuan a thian pazuala chu vapanin tite voin chui leng khothong teang office hong zuaila chathulama min chu puite thil hril tur che kanai atia zuala po ama to ka ataksa a that vela ania zaran thaito pa abuai puina zara azuin dan po mumal chawin a thian thaber te in nei nia alan moi ve thainan le a thian pa moi nan ti in thaito pin zu ngai chu atung vea ma se ngai to pero harsa ti e mema chu wang chuan zara chuan in dan tur bithia sakin a thayang tok chuan a zom vea ma se zom rengaro harsa ti chang anaya handai sual le zeu chu anei tho mai ti chuan tuk chuan te anei kham chuan an office a chuan vakal lein mingte chuan tukin chu iwa ma ve tin lo fiam le ngal wara zara chuan khoya ngei pa tina chang maya mingte chuan tuk khat kal ma wanga hanin du tin lo chang ve le a zara chuan mingte chu en hoin lalming lian mi hi chowia su tele azaka dek jok chu ruala mingte chuan ininom mi dek hrat vir su kapa chu jingkara huana kal de to office ka honsa kho ti in noi ar arena lu sana zola nen chuan ngoi reng chuan office lama chuan an luta ngoi rei tok office chu hongin mingte chuan thingpui lo pe a zara chuan nang hi chu van fel tak nupuya hian ka nei dei mai don chenge ni ti in afiama mingte chuan achi nang pui ombok kimi la ombok ka thu to om lo e mai ti in afiam zawa zara chuan aril ruin buk mek te ming a han ria chu a hnual roya ma se ami zia chuan tilan lo sha madua mingi tong thailu to khichu kalavel tak tak don chenia atia anui suka thingpui kanin zo hian kan ho don ania ate zui zata mingte chuan aninom ronin hong ve lo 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 te khar le ngai ma thaisi ikal tlai bera ibang ma ber halo tile ngal wata anin nial ngai tha chuan zola chu kil khata lo nui vele suk thina zara chuan o dor tu nei ve ngai hek lo kan kal don dole nang man lo hak ro te dan tur chi hriat vek kha atia mingte chuan hria e
chu chin nem an ron ti huna nei lo ti khani maya atelya zara chun ka beng don che chu tiang em mani bik lo ti in a uma zuala chu lo nuin mingte chu en du hle maya reivak lo an thut le nu chuan scooter chuan anin phur chuak ta ngala mingte chuan zara office chu akhara mingte chuan zara office chu kharpa in anui ara mingte hi tleirol dom takania anui na boral santoa apa nen chawa khasa ania apa hi an khovi si ten na dil sakin chokidar na an pe ve hlo maya an khuwa chuan sarkar office hi atam lova building po mun khata da khom de vek ani wangin chung ho chu a hlomin a en kol ani bera a hlo po a chelawa quarteran lu ngal boka wangin an khosak po anuam ve to viau mai zara nen hian anin nel fal ema mingte chu zuala hian angai zong ruthin le ngeng he ma se rui hlo khoi tlata wangin ain kil toya a thian pa hne na takngial po angai zong ani ti hi a thil ngai lo chumi ni po chuan mingte nui ar te chu munom atiin kil khata khan alo en ve renga mi pa ngai ang nia mingte bial pa han ni ta chu chak ve thin le ma se zungol vai zu om lova arem chan chuan dam doi po khoi ve mai thai tu man enga ma an ngai lo kha ani to miu sia chau ena ain lawani thai hai tlanga chuan zara le zuala chu in phur chawin tlang zol an thleng chu zo the fim a tho hewa zara chuan an pia tlang lo cham duai mai chu a thlira an chung zona chuan muwan lai a thlok del dela azan khathil ti sual chu ngai tu letin poi ati ema a thian pan hena chuan thilom zia engkim chu a hril ta ni zola po chuan hanti dan vaka hrelowa pui adu zia hria chuti rolin fasha ni tura afa a han piang tur chu angai ngam box si lo zola chuan angoi wang no chuan thian pa engkim chui thutluk na ni se ma se keima min ron don ani ro chuan ifa aron fasha tur hi ka ngai ngam lo ni kan mizo society ngai tuala fasha din hun shom thin zia chu isia ka thuro ni la don ani chuan kimi chu nei jok maila ka tingot mai ati chuara zara chuan thokan la hala ka ngai tu na kal ding na sa enge ka ta na thaber tur po ka hreto lo kimi lo nei ngot po ni la engting nge pui hi ka hrilang ani po mai thai fa ve mai ania a chan chia tur zia te ka ngai to hian hriom ka ti ni atia thianpa titla turin ka ti mai do ni moni le ati tangota zola chuan ithluk na tur ania ma se han ngai to te ithil ti sual thup na na ai sual rap thak khoi chu iduem ni pe chuan pui le anu chungai dam dila engkim hril mai la ka ti ni atia khuat lai deuh ta ka wang chuan thai hai tlang chu lanuam viau ma se hozai an rel ta a zana ni ya zara chu kimite na chuan kalin kimi chu chua puya soma a scooter a chuan in phur chuakin puza khoma school bula chuan an thuduna an ngoi dun wanga kimi chuan zoi suphian engeni min kau chua chan inu pui nei na tura min som don emni atia a mel chu angui ngeya zara chuan ba ni hian engma min lo hril lo engma min hril lo ka fai pai ti hi enga tingai zep ati ban chara kimi chuan omzi om chuang hleinem e dui thlanga ka fa wanga ron ti boi che ka tumlo min ngai to su ati ve maka kamo phur nai ni tolo mi padik tak kania pui hi ka mangaya nang ka khongai bok che ti hian tiang zep tlatla ka hlo za som thum hi nang le fa tan ka danga har salo takin in chom thayang khongain apa kani ti hi zep ramang che ati tadaya kimirin lo lam takania kimi chuan zara i chop na mamo khopatla chia kalani bik lo ni e ka ngai zong thin che ka duk bok che zep rul ani lo ma se chapo na nei lo mai chia kani bik lo i du ang chuan i fa ni thu ka sei chuak hau lawang i poisa po chu ka mamo hek lo ma se hetiang ni chunga dan khatna nu pui han nei vel tu chu no pang Sunday school zirtir tu ve meu kha i lo ten om hle mai atia kalmai atuma zara chuan akota chuan chalin lakal lote kati palani pui hi ka mangai e mani min thathiam ro ka thathiam chelom ka mangai che hi kati palani min tharo keiman ka ho thai tile akut thin tlak sak chu arwala akal ngal nal nala amit tui aluang zoi zoya ni e mangai ber nol ni chu adana dangani tun main sexalo mang to thin ngai chong te po na in
anin then pon engte wala ngai lem lova mi soipo enga ma ngai lo khania ma se zara laka chuan aril ru danga anatak zetani ama wangin anundan zong zong po thla ka du ve man hial khania tuna chuan engkima top to a ama le apai la ya fa chu du lawan ni ti ngai tu areng chungin hringnun a man chawa ngai don sia a hu phur tak zetani zara chu school bus te pa chuan thuin a ma hun chu ngai tua thimati in hreomati ema kimi chu tong chuak hlawani phei chuan amwal pho tur zia le pui te nu fan khongai thlak tur zia chu angai tua aril ru tot lu tuk chu a han hui le pop pop thin engpo ni se arua manna nga om tlang chu atum ta ni pui chu nei tlang ngai atum ta ni zana nia rannung an chiar nia an kot lai bung kong hnoya chuan zara chu thuin anin nei hun tur mol chu ngai tua pui te po tunkar inrin nia an ron ho to dona a mu chak to hle a ma se hupur na lian takanaya pui laka chuan ain thiam thai mol lawani pui le ruale chu an thlenin building chunga chuan thuin zara chanchin chu an soya an noi dun le ar thina chutia anin kom mel lai chuan Michael aron lang lola scooter select 4 zara scooter ai tha chu aron lei ve zan boka aron chapo wang reng hle a an ho ma city park vela len puya aron soma pui chuan kan thian dun lo chuan kan chuak pai don box si lo scooter ala kan in tri bul thei don si lo ti ngai na om lo nei suk chung chuan atia Michael chuan o taxi puna len theilom car len chuk to don sia aizol fan pui chu ka chak lom le atia role chuan a chuwa vel hi kan pai lo ani thil tu la po kan chuak pai me lo ania min lo hra thiam mai ro atia Michael po chu lom lo ru hle a pui chu nei nge ya tum ru hle a kimi thil hril zong zong chu soi chu avek mai chu chaka hunrem changa nei masak bera zara kimi laka che dan chu sei chu nge ya tumani ni liam le hretin pui te po an kholam panin an ho ve don ta an rol chuan Michael po chuan ho ve ngal atuma pozing anen chuan in zui thaka in chom ho an tuma an lo in belok diama jing daruk vel chuan thinglon khotual pantur chuan zol khopui chu an chu san leta ole ti kha bung li na chu ni le ri mai sela a buai thak khop me thon tu he jelam pang he tun lai chu ka chak lo lut tuka chumi wang chuan in ti hianin ka da zel topanga chuanin a pein lo ngai thanga lo ngai thlapei lo te tanin a hlomin ka ron da don thawa chumi huna chuan ngai tha ka nuam le zok mai theya engpo ni se tunami hi ka ziak lei thei lo lut tuka ka ha chuanin channel all rei don lut tuk bok me khami wang khanin a all to pa ya ka da a dukle a pei khan min lo ngai thak sanga a hloma ka da khunai ro min lo ngai thak sak vek don nia bung som vela ti top kan tum don ne hei amasa video a thon thu toy ka zia kha a chiar kha ka lo edit man lo wangin video hnung lam panga hianin kan da tel lenge man lai tep ang deuh khan side b lampang ani men chu wheelchair ziak tu engte fanai ni pui bo ruak uap chur mai chu ka tlan bo sane katia damdoin lama thlifim dong turin ka kala wheelchair a thu mai chia chu ka hmuwa a mela hun sul nu chuan nu pa ve lam to ani ti min hrila tlaini tlatur kolkil lampana herliam mek chu a thlir dau dawa enge model tu lian takanai ni karing a mela chuan lungai na a chiar thaya amit menga chuan beidon na ka muthiam tlatani a thutna mun chu damdoin che vela a thoveng lai berani wangin a bula chuan ka va thu vea ka thut vele velo chuan ati buai lawani ti hriat takin melpo min mel chin ai lonia a samwar tan ve pheu ta chuan he khovela a lei hun bi chiar mek chu a toplam an hai zel ani ti alan tira kom ka chak lata soimei turero ka hriau lo kapi ka biani ti chu hria aron hoi zoka tlak lam ni latur eng sur chu a thlir le ngal daya muang ban char in thlashung ru tak hian pi iwangai tu ding om ve ka hanti le sha ma ani chuan min be chak lo ani ti hriat tak hian ni emole ti chau chuan min changa biak tur dang ka nei chuang lawa chu tir ngot lo deuh chu chan na ka du
ka belui zela a chanchin te zotin kanin bethui ve ta zela a tong lai chuan kapi samchu thifim chuan a chem chele sang thina nokti mel tak hian a siam tha chena ti hian a soitana wala ringnun hi kadai kualin kadai sual na sa ve towa kan hlimna hian kan him lawa kan him na mun hi kan hlim na mun ani kher ngai lawani kan du nei thei hi a hluwa chu aya hlu chu kan nei du thei le pom thiam hi ni a chol deta soidu tam taka nei ni ti ka ria ngai thatu mamoni ti po ka hre thiam tin a chanchin ka ngai tha chak rim boka soichun zomin huna liama kan nun a herliam zela awang lai chuaya kan chuan ve thin sakruang te chuan tlak lawin an zur tana mi te ngai zon ron kani ve thin ania anui huwa boruak rit tak kha ain thlak ve deuh chuan ka ria kalau nui ve maya ni e ini e memang tuna poila tha sualom ka han ti zui ve zata anui ve kara engti renge o ni towang ka nui lo na hi rei ta hle mai ti in thokan la hala kapi enga tinge wheelchair man nga ya iom chan le tin damdoina hian iom na rei toem chan sheu mani lo chuan min lo hrilte katia nia he wheelchair hi ka hun liam ta te ka hria teng na tura ka thil don om chun ani hi ka soitawang khan kan hun lai chuan nula to berpol kani vea khopui lama college kalin kom vea mi ngai zon ron ni chu nuam ve takani min chua pui chak le ka bial pa ni chak kha an tam ve khopa in ti theinan takan hmang ve thin te chuan ka du zong ka nei theinan mi pasang sang chu ka ngai zonga ka chua puya ka le khazir lai po chu ka ngai tu lem hlei lawa kanun dan chu nuam ka tia khang lai chuan ka du le opiang kha ka nei mai theizel mi pa te hi in duwa chuan in lo in ren lo huwa thi ne ma ka in chu sheranin pangchang takin ka du ka sei zat zata ka nei le mai thin ka chanchin chun sei sap tran ti ka ria ma se rala tanga min rel tu te chuan mai chana chuan min be chephal chuang lawa tlangwal sang kop lorin hun ka manga chung kanun dan chu ka le khazira chuan a result ka muwa subject ba ka nei tanual renga khachung ten hriain min zil na sa hle maya khang lai khan enge moria wa ka in ngai tlata kanu le pa chu za lo takin ka changa hole to ngai lo turin karil ru ka siama antel lawin ka du ka nei thaya an puina ka mo lo puitling ka ni ve to ti in kanu le pa chu ka bedu talo an ril ru lo na tur zia kha ka ngai to le changa piang hian hreom ka ti in ana ka ti ngoi thin ka du dan chuan hun ka mang zela nuam po ka ti viau zel mi ta na lei shom hi ka tan chuan van ram tla fola nia laya van mun ka te mani hote mamo zong nei ni in ken shemia wa ma se ni rei tel tela kanun dan chu nga ya ka naya sex po nga ya ka nei chawa ka khuwa hara zan chuale party da chuan hlimna min petatlat lo mien tampo le kamal zia ka in ria ma se kanun zo mek chu kalsan ka uisi huna liam zela kanun zo lai chu ning via weti lo chuan ka kal thuk tul tura zan khat kan chuak chu durtlang lampan tumin chak takin kan tlana ka thian pa chuan min phura bongkon kan tlan mek lai chuan trak hel tumin kan tlana kan rui deuh bok nen kan tlan dim lo hle a trak kan chua hun ani wangin an tam ang reng hle a an kara chuan in zepin kan lut zia ya kan tu sual palta ni ka thian pa chu amuna boral ngala kei chu ti hian ka ko nga chin hnuailam zong hi zengin wheelchair man ngain komta ni hi atira chuan min kan tu neu po ka nei vea ma se huna liama antana hlutna nei lo chu pui reng chan turan nei lo aniang chu ngai sak ka ni talo thian ka nei lawa kamal mema kan kholama hian hoin kanu te belle katuma ma se anni po mualan lo liam to chunin kapa lul na ka chau chuaka amang an to ber lai pon kaming lam lo turin thu atiama chutiangin achung te dang zong po thu a pe ni amitui alo nam triama amitui luang phena chuan anu le pa amangai na le ahun liam to te wanga ain chirzia ka mu thai hun kaulet le awachak don te lul le ma se liam to nu hun kaulet turin tu mishing ma hian theina kan nei si lo wale wala ti chuan kan khuwa dam do in lama hian omin ti hian rei takomta ompui tu po ka nei lawa athok ve ang main helaya nurse te hian min ena zalen takin minom tir top mai ani
kala soi kim lo chu miten an soi thin kha nula mel tha le piannal an ngai zon em kha HIV positive in min han lu chil ve meu chuan mangai tu chu soi lo khongai tu thlengin an wang phar to mai ni tunang hian zirtir na kha la tha ve hek lo ten le dem kan hloa thi dai ka chak tum kha atam thina sin ma se kadam zela dam chan tur ka mu ve zel boka mal takin nun ka mang chawa manang chuan kanui huwa ho to lo khowela hian nui pui huwa ho tur ka mutlem tial ma se kadam ve ze lawang hian ka lem thin kaima ang boka mal le khor te nem turin kalawm ve thina ka zo to kong lui chu kala mu thaya chu konga kal lo to chuan mi ka hril ve thin ka hun kal to sual rit tak chuan min la del thin ma se min del plutur em chuan a rit tok to lo ka zo tok vel chawari tani to ti ka sia atlai to em mai so ni po kolkila a herliam to so kan valu to nange atia ain hera ke chuan ka en ngai chu kalo en wonga a chan chin chu ngai nom ka ti ni har chuak zokin pui nga em khan tia ngai la ve kani tin hun man dan ania ngaya kanai to ti in anui saka khatiang ang khan midang bula kalain mun ruak ngai lo ka chan chin thachak ema min zo thi ka tong nuala enge ni ka hriat ni ti tak zeta min ngai ven le khongai na mit menga ka chan chin min zot ma saber tu nia ka hriat wang che niang ka hril che ni kha ti pa chuan in nor kalin dam do in lam chu apan phei ve bek beka a chan chin chu ngai nom ka tia kom zel ka cha ka ma se huna om to ngang silo te chuan ka ho sana atuk tlaya chuan kapi hanlo le tum chuan rilru ka siama zanri ai pa chuan kapi tila anat na wang te poa lang upa ani mai the pi tia han kau loi tur khopa upa chu alani lem lovin ka ria hanlo le tum chuan rilru ka siama zanri ai pa chuan veng puilam news ka en kwal mai maya kapi thalak chu muin aboral thu chu ka chia zui man mo takin dam doin lampan chuan ka tlan chawa ma se anin lam chun lo pan pui to hi lo nia chung khat laina hnai anei lo tlukania a hun lai anula mel tha tlangwalte boron an ngai zon ron chuan mal takin khovel jin kong azo top ta ani hring nun zet hi zong avul lai toy lua ani e sakmel moi achuaya wang lai ten mual an liam zawa nei tin mai hian kan thi ni hi kan pan hnai bek zel chu ani sia ni e thile mai tura piang hring fa te kan ni miu sia arwang chu kan lumen puya jinglam dar khat vela chuan bolero hian lapa walai tak pathum vel hi anron kala an zinga pakhat chu aron chuak chi a nuka ul ngal treu ti ka mu thei kapi ruang lam chu panin awakwa amanga izia chu asoi mola ama wanga tun thlenga nu puila nei lo a hun laya kapi ngai zong ve tu alawnia kalau ngak rengang che ti tu ngai mai kha alawni amangai tan alawlarin om renga amangai amu le chak em thin amu le dan chu alung oi thak lo tak zetani kapi hringnun hrethiama engkim pomdam thei hringnun in khai dia dan hrethiam em tu me po khan alo hriat lo chu mangai tu alanaya mangai nain ala ngak rengani ti kha hreman ngat sela chu amal lawani ti hrecungin khovel hi achua san ngei om sia nie khovela hian engkim hlo to le chan to anga kan loin ngai po ni thei ma se khoilai ai mu chuan tuemo hi kan tan an lo la om reng thin hai hin shil thin ro imal lawani ti hi ti zong kha ania